Melbourne, Samhul phah thla ni 21 Inrinni Australia Mizo News thlirtute chibai ule. Melbourne chu favang hun duhawm leh thengthaw nuam tak kan hmang zo tep tawh a, December atang hian February thla tawp thleng nipui a inher leh ang a, Christmas pawh thlan tla phungin kan hmang leh ngei ang le. Tualchhung chanchin ngaithla ang. Melbourne International Airport hawn a ni ang. Covid hri leng avanga kumin kum tir atanga Melbourne lut thlawhna zawng zawng tih tawp a nih hnuah December ni sarih atang hian hawn a ni leh dawn ta. Melbourne rawn thlawk lut apiangte chu ni 14 chhung quarantine an ni ang. Ni khatah mi 160 emaw, kar khatah mi 1120 emaw rawn thlawk lut tura ruahmanna siam a ni. Melbourne khua leh tui ram danga tangkhangte tan thu lawmawm tak a ni a, chhungte bula Christmas an hmang thei tur chuan a tilawm hle. Victoria State-ah kar thum chhung a zawnin Covid 19 kai thar an awm ta lo. Ni 21 chhung a zawnin Victoria State-ah Covid 19 kai thar hmuh a nih loh thu Premier Daniel Andrews-a chuan lawm takin a puang. Victoria State-ah hian kumin Pawlkut thla ni 25 inrinni khan Covid hri kai hmasa ber hmuh a ni a. Chuta tang chuan mipui makta duai thum leh point 48 in an in test. Chung zingah chuan mi 23 345 in Covid hi an kai a, mi 10 9,524 in an dampui thung. Nimin zirtawpni thleng khan Covid vanga thi hi mi 819 an ni. Tunah hian chhui theih chinah positive mi pahnih enkawl mek an ni bawk. Dromana tuipui kamah bomb hmeh puan a hmuh a ni. Mornington Peninsula venga Dromana Beach-a thawmhnaw inthlakna in te tak te te bulah bomb hmeh puanna chu chhungkaw pakhatin Sahmul phah thla ni 15 Pathianni chhun dar khat khan an hmu a. Rosebud Police Station-ah report nghalin Bomb Squad team te pawh a hmunah an thleng thla nghal. Vaukam hi khar nghal a ni a, police report petu chuan heng detonator te hi kum 30 a upa niin a sawi. Hetiang puak thei leh hlauhawm hi kan hmuh chuan Crime Stopper 1800 333 000 ah emaw www dot crimestoppersvic dot com dot au ah hrilh hre vat turin police ten mipui te an ngen. Melbourne hmarchhak nula kum 23 mi rawng taka thah a ni. Kum 23 mi Celeste Meno chu a hnathawhpui Luei Sako a kum 35 mi chuan hmangaihna a atchilhin thla khat chhung zet a lo zui ruk thin bakah social media te a chhui zui zel a, a tawpah chuan Celeste pindan tukverh tichhiain chemtein a vit ta a ni. A nunna chhan tum ni awm takin Celeste kut hnu thisen kai chu an huan gate leh bangah te hmuh a ni bawk. Tin, Lueia chuan a thih ngeina turin vawi tam tak a vit niin police te chuan an sawi. Lueia hi police hnenah inpe lutin a tukverh tih chhiatna lama hliam chu damdawiin a enkawl mek a ni. A chung thu erawh tun thlenga rel a la nih loh avang hian Celeste chhungte chu an lungawi lo hle. Danin tualthahna a palzam nasat thu an sawi bawk. Celeste nutra Tarang Chola chuan a farnu rawng taka thah a nih avangin anti-violence campaign tu ah a tang nghe nghe. Police ten CCTV video leh phone inbiakna te atangin finfiahna an la khawm mek a. Forensic team ten inthahna hmunhma leh Celeste thih dan chhui zuina an nei zawhah Lueia chung thu an rel chauh ang tih an sawi bakah nakum 2021 April ni sar 17 ah court a inlan tur thu an puang bawk. Kum 81 a upa Peter-in a fapa kum 50 mi a that. Kum 50 mi William-a chu thawhtan zing dar 11 leh chanve vel khan a chenna in Palmyra Court, Greensboro-ah thi a hmuh a ni. William-a nu Pi Erica Heddergott kum 81 mi chu a fapa thihna inchhunga hmuh niin a fapa chu hrei hmanga tualthat tua puh a ni. Pi Erica hi natna benvawn nei a nih avangin mental health facility lama dah sawn rin a ni a, rilru lama chian lohna a neih leh nei loh erawh doctor ten an enfiah mek. Australia chhim khawpui Zofate 2000 lai khawsakna Adelaide chu Covid 19 hri kai an pun zel hlauh avangin ni ruk awh lockdown puan a ni a. Mahse, pizza dawra thawk positive mi pakhatin thu dik lo a sawi chu hriatchhuah niin ni thum chauh lockdown a ni ang a, zanin atang hian phelh zalen leh a ni ang. Australia mi nuaih sarih chuangin Christmas hmain Australia dollar 10,000 zaruk vel theuh an dawng dawn. Hnathawktute tana a chhawrtuten an khawl sak superannuation bo an claim hmaih dollar vaibel chhe khat lai mai chu hai chhuah a ni a, a dawng turten engmah tihbuai ngai lovin Australia Tax Office chuan bank account-ah an rawn thun mai dawn a ni. China Communist sorkar chuan official taka thu a puannaah China hi hmelma a i siam chuan i tan China chu hmelma a ni ang tiin Australia chu a vo khur khur mai a, insumdawn tawnna lama hrekah a vo bawk. Australia Prime Minister Scott Morrison erawh chuan, Kan sorkar hi Australia tan leh thudik tanin nghet takin kan ding tlat dawn a ti ve thung. Rampawn chanchin. US Election 2020 Khawvel news agency rintlak leh lian Associated Press chuan Washington DC atanga a report danin Donald Trump tling lo tih ngaihna hre lo chal changin a ukil Rudy Giuliani hnenah lawsuit theh lut tura a tih Behchhan mumal nei lo leh evidence chiang tak awm lo chunga run dala an bawh zui chuan chutiang taka court in a phut anga tanchhan mumal court ah phochhuah tur a neih loh avangin Pennsylvania bik a lawsuit chu titawp a ni ta ti a an puan laiin President Donald Trump a legal team te chuan Breitbart Channel ah live in press conference an nei a, an duhthusam anga an mi leh sa te endik chunga vote chhiar nawn a ni leh dawn avangin Lawsuit hi kan hnuk dawk leh zawk a ni, an ti. Media tantu an neih ve loh thu leh vote rukna rapthlak tak tak finfiahna an khawnkhawm te, thil kal dik lo an chhui chhuah tam zia leh engkim court-a thlen tur an neih thu an puang a. Ram hmangaihna dik tak thinlung nena hma an lak tur thu leh dan ang thlapa hnehna an chan ngei tur thu an puang ve thung. Indonesia rama North Sumatra, Kalong khuaa pavan nei Joshua Hutagalunga kum 33 mi chu mithi kuang siama ei zawng thin a ni a. Mak tak maiin a inchung veranda zawn chu vansang atanga rawn tla meteorite chuan a rawn deng dawt mai a. A va chhar chuan a la lum vat vat a ni awm e. Chu lungman to tak chu US dollar maktaduaih hnih leh a chanve man huh daih a lo ni a, zankhat thil thu ah millionaire a ni der mai. Afghanistan Interior Affairs Ministry thupuangtu Tariq Arian chuan Helmand leh Kandahar province-a Afghanistan sipaiten beihpui an thlaknaah Taliban firfiak 55 leh Pakistan firfiak 152 an thah thu a puang. November ni 14 khan Philippine chu thlipui Typhoon Vamco chuan darkar khata kilometre 115 naiin a nuai a. Hriat theih chinah mi 73 laiin nunna an chan tawh. A tuk ni 15 khan Vietnam lam hrut chhoin darkar khata kilometre 90 laia chakin a tleh leh a, a tlem berah mi panga aia tam an inhliam bawk. Uganda ramah tuai pahnih chu lung ina hun tiam chin awm lovin an tan tir a, an President Museveni chuan pakhat zawk zawk a rai hunah chhuah zalen an ni ang a ti. Karkalta, November ni 13, zirtawpni khan kan khawvel chu arsi them chuan hnai takah a rawn deng thawi thuak a. International Space Station aia hnai mah kilometre 370 leka thlawk hnai he arsi them lung sakhat lian vak lo meter nga atanga meter 10 inkar vel hi hriat theih chinah khawvel la hnaih ber a ni. Mizoramah Covid-19 hri kai thar mi 66 hmuh an ni. Tun thlengin hriat theih chinah mi panga an boral tawh. November ni 17 thawhleh nia Tuidai khur luia a ruang an chhar tak. Lalsiamthara kum hnih leh chanve chu postmortem a nih hnuin a tuk ni 18 khan hmangaih leh lainattu mi tam takin ui chungin an thlah liam. A ruang postmortem a nih hnua a thih dan hian sawi zui a hlawh hle a. Doctor Freddy Lalrintluanga chuan postmortem result hi dik taka ziah a nih thu leh magistrate leh police te bakin an hriat a rem loh thu a sawi. Kolasib SP Pu Vanlalfaka chuan forensic mithiamte nen theihtawp chhuah a chhui zui an tum thu leh he thihna inhnamhnawih nia an hriat chu awm zui zel an tum thu a sawi bawk. Tahan lama bike tibo inawm chuan November ni 20 khan rukru an man mi pakhat inpuan danin Sakhanji khuaah an thuhrukna hmunpui man chhuah a ni a, an khaw police hnenah va ngaihven theih a ni. Khati zawng kha tun tuma chanchin thar kan puan theih te a ni a. Kar leh inrinnia a hun ngaiah kan inhmu leh theuh dawn nia.